Indona ropui bung 34, Mithi in minung an be thei em? Pheng number 550 chhunzawmna tur. Pathian lehkhabu a tarlan Vantirhkoh Thianghlimte rawngbawlna hi Krista zuitu apiangte tan thutak thlamuanpui awm ber leh hlu ber chu a ni. Mahse Pathian thu zirtirna lar ber ber dik si lo te hian Vantirhkohte chungchanga Bible zirtirna hi kailakin an chhilh bo zo titih ta. Thlarau thi thei lo a awm anga zirtirna hi ringlo mite inzirtirna atanga lak chhawn a ni a. Chutah kalsualna nasat takin mite a chim laiin Kristian thurinte zinga zeh luhin a lo awm leh a. Pathian thuin chiang em em a lo sawi, Mithiten engmah an hre lo tih thudik hi a rawn luah lan ta a ni. Rawngbawlna thlarau te chhandamna ro chungtu tur tana rawngbâwl tura tirh chhuah tih thu Bible-in a lo sawi hi mipui tam takin mithi thlarau thu ni ngei tura an ruat tlat a. Mihring zinga thi an la awm hma daihin vanah vantirhkoh te an lo awm reng tawh a ni tih Bible vekin chiang taka a sawi chung pawhin vantirhkoh te hi mithi thlarau nia ring tawk chu an la awm ta cheu a ni. Thi tawhte hriatna an la nei ni anga zirtirna, minungte rawngbâwl sak tura mithi thlaraute an lo kir leh ṭhin nia rinna tak mai hian tunlaia mithi thlarau biakna atan hian kawng a lo sial a ni. Mithite chu Pathian leh Vantirhkoh Thianghlimte awmna a lak luh an ni a, tun hma lama hriatna an neih aia dinhmun ṭha zawk an nei a nih si chuan Enge minungte zirtir leh tivar tura leilunga a lo kir lovang? Pathian thu inzirtirna lar takte sawi anga mithi thlaraute chu leia an thiante chunga leng delh delh thin an nih chuan engvangin nge sual laka venghim tur leh an lungngaihna hnem tura lo kaltir an nih loh? Thih hnua hriat rengna la awma ringtute chuan engtin nge thlarau tih ropuia awm ta ten An hnena an thu rawn thlen chu Pathian thu anga pawm lova an hnar thei ang. Hetah tak hian kawng dik anga ngeih theih Setana thil tumte hlen nana a hman si chu kan hmu thei. Vantirhkoh tlu te, Setana tirhna lam apianga kal zel thin te chu mithi khua atanga rawn tirh te ni awm takin an lo lang thin a ni. Minungte chu mithite nena inbiak tir anga insawiin, sualna Lalpa chuan mite rilru chu a rawn pual at sak thin a ni. Mihringte mithmuha an thian thi tawhte ang taka rawn inlar tir dan a thiam a. A tak anpui siam kawngah hian a themthiam tak zet a ni. An hmelte, thusawite leh awri te pawh hriat hran theih loh khawpa chiangin a zir thiam a. An mi duh tak te chu van engthawlna chena awm anga ngaihtirin mi tam tak chu a thlamuan a. Rinhlelhna chhete pawh nei lovin hruai bona thlarau leh ramhuaite zirtirna thu ngaihsakin an awm a. Mithi te chu anmahni be tura lo kir leh tak tak anga ring khawpa hruai an nih hnuah thlanmuala inpeih lova liam ta te lem changin Setana chuan a rawn inlar tir a. Vanah hmun duhawm tak luah a nuam taka awm angin an insawi a. Tichuan mi felte leh mi suaksual te chu huang khata lawi tir vekin zirtirna dik lo chu tihpunlun chiam a lo ni ta a ni. Mithi khua atanga lo kir anga changdertute inralrinna thu dik ve tak si te rawn sawi chang te a awm nual bawk si a. Tichuan mi rin an kai hnu chuan Pathian thua mite rinna kar phawng tur chi thurinte an zirtir zui ta a. Leia an thiante thatna tur duh tak zet anga langin kalsualna hlauhawm ber te chu zawi zawiin an rawn pu lut a. Thudik thenkhatten sawi ve thin avang leh thil lo thleng tur an sawi lawk dik chang te a awm avangin an thute chu rintlak nia lanna a awm a. Mi tam takin an zirtirna dik lo te chu Bible thu thianghlim ang chiahin an ringin an pawm nghal duak duak mai thin a ni. Tichuan Pathian dan chu hnawlin a lo awm a, khawngaihna thlarau pawh hmuhsitin a awm a, thuthlung thisen meuh pawh thil na rana ruat a lo ni ta hial a. Chung thlarau te chuan Krista Pathianna an pawm lo va, siamtu ngei pawh anmahni tlukpui lekah an dah a. Chutiang chuan hel hotu ropui tak chuan Pathian a dona chu a kaltir zel a. Vana a lo tan tawh chu kum sang ruk dawn lai chu he leiah hian a la chhunzawm ta zel a ni. Mi tam tak chuan hetianga thlarau inlarna te hi awm tak takin an ring lo va. Awm anga a lan pawhin mi dawivaih ang ziazang thilah an ngai zo vek mai a. Dawivaih lam thil ni si thlarau inlarna tak tak anga ngaitute hi awm ve bawk mah se, mihringte tih theih piah lam atanga thil tih theihna lo lang chiang tak te hi a awm ve fo a ni. Kik ri thawm mak, tunlai mithi thlarau biakna inṭanna pawh hi mihring thiam thilin a tihchhuah ni lovin vantirhkoh sual ho hnathawh chiah a ni a. Chung ho chuan mite boralna tura bumna hlawhtling ber pakhat chu an rawn ṭan chhuak ta a ni. Mithi thlarau inlarna kan tih ṭhin hi chu mihringten min tih der nan an thiam thil hmanga an tih a ni e tiin mi tam tak chu bumin an awm ang. Mahse inlarna mihring phak chi ni hauh lo te an han hmuh chuan Pathian thil tih theihna ropui tak emaw an ti leh si anga tichuan bumin an awm ang. Heng mite hian Setana leh a hotena thil mak tak tak an rawn thlen tir tur thu Pathian lehkha thuin a lo sawi chu an hmuh hmaih a ni. Pathian hnathawh ang ve taka Pharaoh dawi veih thiam te thil tih pawh kha Setana tanpuia tih vek a ni a. Krista lo kal leh hmain Setana thil tih theihna lantirna a awm leh dawn a ni tih Paula'n chiang takin a sawi. Setana thawhzia ang zelin thil tih theihna tinreng te nen boral mek te tan fel lohna bumna tinreng te hian Lalpa lo kal lehna chu a rawn hmakhalh dawn a ni. Thesalonika lehkhathawn pahnihna bung hnih changkua changsawm. Tirhkoh Johana pawhin ni hnuhnunga thil mak tihna lo awm tur thu hetiangin a sawi. Mihring mithmuha van atanga leia mei tlak tir thei khawp hialin thil mak ropui tak a ti thin. Chung thil mak avang chuan leia awmte chu a bum bawk a, tiin Thupuan bung 13 chang 13 14. Hei hi intihderna ran thusawi lawkna a ni lo ve. Mite chu Setana hoten Ti thei anga an inchhal thila bum ni lovin, an thil tih theihna hmanga thil mak an tih ngeiin bum an ni zawk dawn a ni. Thimna Lalpa hun kha leh chan thiam tak maia bumna hnathawh nana a rilru lo hmang tawh a chuan mi chi tinreng te dinhmun leh a remchan dan ang zelin a thlemna te chu a buatsaih a. Mithiam sang leh vengva deuh te hnenah chuan thlarau biakna, mithi te thlarauvin minung te an be thei tih thurin hi mawihnai tak leh it awm fahranin a lantir a, tichuan mi tam tak chu a khar khepah chuan a khalh lut thin a ni. He finna thu tirhkoh Jakoban a lo sawi chu, Chu finna chu chung lam atanga lo chhuk chu a ni lova, khawvel leh taksa chakna leh ramhuaia mi a ni zawk e tih hi a ni, Jakob-a bungthum chang 15. Hei hi bumtu khawlova chuan a thil tumte tihlawhtling turin a thup thin. Vana Seraph te enna ropui taka thlalera Krista hma rawn inlar thei a kha. Mihringte hnenah hian eng vantirhkoh angin a mi hip thei ang berin a lo kal a. Thu ngaihhlut awm tak tak te sawiin mite hnenah a lo kal a, mi rilru lep ler deuh te chu thil mawi takin a ti lawm a, thiam takin hmangaihna leh khawngaihna thu te sawiin mite ngeinat pawh a hlawh hial thin. Suangtuahna changkang takin mi rilru a chawk tho va, tichuan an thinlunga chatuan mi hmuhsit khawp hialin anmahni finna chapopui em em turin mite a hruai a. Mi thil ti thei tak Khawvel tlantu pawh tlangsang tak chhipa hruai chhova khawvel ram zawng zawng leh a ropuina te a hma a lantir thei a chuan Pathian thil tih theihna a hliah khua awm lo zawng zawng te rilru leh ngaihtuahna khalh kawi tur ziain mihringte hnenah thlemna te a rawn thlen tir ang. Mahni inchawimawi duhna tih thawh nan thil hriat phal lo tlat hriat chakna tih alsakin Eden huanah Evi a thlem ang khan Tunah pawh mite thlem a, heng thil sual te hi tih a chak reng avanga tlu ta kha a ni a. Chung hmang bawk chuan mite chu chhiatna a hual vel chu a tum a ni. A chhia leh tha hriain Pathian ang in lo ni ang tiin a sawi a, Genesis bungthum changa thlarau biakna chuan mihring hi thil siam inlip chhawng zel a pian tir atanga chatuan a thang chho zel a, Pathian ang maia awm turin a zirtir a, mi tinreng rilru chu mi dang ni lovin amah ngeiin a inrel ang. Mahni tana rorelna a nih avangin Lal thut phah chu nangma chhungah a awm a ni tiin thlarau biakna zirtirtu pakhat chuan ama chhunga awm thlarau thil hriatna a lo harh chuan. Ka mihringpuite u, mi zawng zawng hi Pathian tluk thawthang an ni, tiin a sawi a. Midang pawhin mi fel leh famkim chu Krista a ni tih a puang bawk a. Chuti ang chuan, chatuan Pathian felna leh famkimna chawimawi tur dik tak aiah te, a dan felna famkim mihringte thlen tur tehfung dik tak aiah te chuan Setana'n thil tisual thei mihring chu amah leh amah chu chawimawi tlak ber dan kengkawhtu tur leh nungchang tehkhawngah a inngaihtir zawk a. Hei hi a sang zawnga hmasawnna ni lovin a hniam zawnga tlak hniamna a ni zawk. Kan thil hmuh zirin kan rilru leh thlarau lam a danglam thin hi thil awmdan pangngai a ni a. Kan ngaihtuahna hi a chhunga cheng milin a indah rem zel a, a thil ngainat leh ngaihsan zawng zul zuiin a awm ve mai thin. Mihring hi a thianghlimna emaw, a thatna emaw, a thutakna emaw pelin a thang chho thei ngai reng reng lova, amah chu sang bera a indah phawt chuan a nihna bakin a sang thei ngai lovang a, A pil thuk tial tial zawk ang. Pathian khawngaihna chauhin mihringte chawisan theihna a nei a ni. Amah maia hnutchhiah a nih chuan a hniam lo thei lo vang. Thlarau biakna chuan mi vengva leh mifingte hnen aiin mahni duhzawng umtute nuam tawl ngaina leh insum thei lote hnena ual au zawkin a inlantir a. Bawnra taka a inlantir chu an rilru mil zawng tak a lo ni lehnghal a. Mihring pianphung derdep zia tinreng hi Setana'n a zirin a hre vek a. Mi tinrengin thil sual tih an awn te hi a chhinchhiah vek a. Mi tinrengin thil sual tih an awn te hi a chhinchhiah vek a. Tichuan, sual tih tumna hun remchang chu a thlawhna nih loh nan duhtawk ngah tir tumin a fimkhur em em thin a ni. Thil thiangah ngei pawh a lutukin insum karna awm hauh lova taksa leh rilru lam leh nungchangte tichau turin a tihtir a. Hmangaihna tih chawlawl sak naiin mi sang tam tak a ti boral tawhin a ti boral mek zel a. Chutiang chuan mihring mihrinna pumhlum chu ramsa ang maia nun rawngin a siam zo ta a ni. A hna thawk zo turin mite rilruah hriatna dik tak chuan mihring chu dan chung lamah a hlangkai a. A dik phawt chuan thil eng pawh Pathianin a hnawl loh chu thil sual tih zawng zawng te pawh hi a sual lo vek a ni tiin a sawi a. Chutianga mipuite chu duhna hi dan chungnung ber leh zalenna chu phalsak nia mihringte chu ama chungchang chauva mawhphurtu angin a rintir tawh hnu chuan kiltina khawlohna leh suahsualna khat tlat chu tunge mak ti thei tawh ang? Tisa thinlung duhzawng zawm theihna zalenna neihtir thei zirtirna chu mipuiten phur takin an pawm duak duak a. Mahni inthunun theihna a kaihruaitu ber chu tisa chakna ring vekah nghah a ni a, rilru leh thlarau chakna thil tih theihna chu ramsa rilru ang maia siam a lo ni a. Tichuan, Krista zuitu intisang tam takte chu Setana'n a lenah a um awk ta thin a ni. Nimahsela thlarau biakna dawt thuah hian tumah buma awm a tul lo ve. Setana fal an hmuh theih nan Pathianin khawvel hnenah eng tam tawk a pe a ni. Tarlan tawh angin thlarau biakna lungphum ber leh Pathian lehkha thu zirtirna fiah leh mawl berte chu an inkalh tlat a. Mithite chuan engmah an hre lo va, an ngaihtuahna te a bo vek a, ni hnuaia thil tiah reng reng chanvo an nei ve tawh lo va, leia an duh ber te lawmna leh lungngaihna te pawh an hriatpui tawh hek lo tiin Bible-in a puang. Chumi bakah mithi thlarau te nena inbia anga inchalna reng reng te pawh hi Pathianin a khap tlat a ni. Hebrai mite hun lai pawh khan tunlaia thlarau biakna pawmtute ang bawka mithite nena inbe thina inchhal te an awm a. Nimahsela ramhuai aien thiam zawl khawvel dangte atanga lo kal anga sawite hi ramhuai thlarau tiin Bible chuan a sawi a ni. Number bung 25 changkhat atang chang thum, Psalm number 6 chang 28. Korin lehkhathawn pakhatna bung sawm chang 20, thupuan bung 16 chang 14. Ramhuai a en thiam zawl te hnathawh hi Lalpa tan tenawm a ni a. Chumi kawnga thiam loh changte chu tihhlum theih an ni. Leviticus bung 19 chang 31, bung 20 chang 27. Dawi thiam han tih hi a hming ringawt pawh tunah hian huatthla a ngaih a ni ta a. Miten ramhuai bawlhhlawh te nen inbe thei a an insawi te pawh hi Hun thim laia thawnthu phuahchawp ang lek fanga ngaih a ni ta bawk. Mahse thlarau biakna a ringtute a sang tel tel leh a mak ta duai zawnga pung hluai hluai mai hian mifing mithiamte leh kohhrante a run a, Lalte rorelna hmunah hial pawh a inzep lut ta. He bumna rapthlak tak mai hi hmasanga dawithiam hnathawh khap tlat ni thin lan dan danglama lo lang thar leh ta chu a ni. Thlarau biakna kan tih hi a za dik tak tilang fiahtu lo awm lo ta teh reng mah se, Kristian ten an hei hauh lohna tur thenkhatea awm heng thlarau ten felna leh sualna an thliar hran lohna te, Krista zuitu thianghlim leh duhawm ber te leh Setana bawia bawlhhlawh ber te an thliar hran lohna hi a ni. Mihring zinga sual bawlhhlawh ber te pawh vanrama hmun duhawm tak chang anga sawiin Setana chuan khawvel hnenah hian eng anga sual pawh ni mah ula Pathian leh Bible thu te hi in ring emaw ring lo emaw in duh ang angin khawsa rawh u, eng leh khaw leh vanram chu in ta ni e tiin a sawi a ni. Thlarau biakna zirtirtute lahin Thil sual titu apiang Lalpa mit hmuhah mi tha an ni a, an chungah pawh ani chu a lawm thin. A nih loh leh rorel felna Pathian chu khawiah nge an lo ti ve leh nghal a, Malakia bung hnih chang 70. Pathian thuin thil tha lo chu thil tha tia thil tha chu thil tha lo ti thin a, eng chu thim a ngai a, thim chu eng a ngai thin tute chu an chung a pik e tiin min hrilh. Isaia bunga chang 20. Heng ramhuai dawt hmang te hi tirhkoh thianghlim te anga inlantirin he lei an awm laia thlarau thianghlim tirh ang zela an thuziak te nena inmil lovin mi an rawn bum a. Bible hi Pathian hnen atanga kan dawn a nihna te an hnar a, Kristian beiseina lungphum chu an sawi chim a. Van kawng lantirtu eng chu an ti mit bawk a. Tichuan Bible hi thawnthu phuahchawp ang lekah emaw Khawvel hnam naupan lai nena inhmeh tawk lek lehkhabu angah emaw khawvel hnenah hian a lantir a. Tunah phei chuan a hmanna pawh awm tawh lo hlui hlawn hlen hlauh tur angin a lantir bawk a. Thlarau inlarna tih te hi Pathian thu thlak nan a hmang ta hlauh zawk a ni. Hei hi Setana hnathawh dan kawng hmang a duh ang anga kaltir vel chu a ni a. He bumna kawng hmang hian khawvel hi a duh duh a rintir thei a ni. Amah leh a hote thiam lo la chantirtu tur lehkhabu chu a duhna lam lamah kil khatah a hnawl daih a. Khawvel chhandamtu meuh pawh min a ran ang lek fangah a ni a dah ni. Isua thawhlehna thup tura puithiamte leh upaten an ka dawt thu an fah chu vengtu Rom sipaiten an puang darh ta ang mai khan. Thlarau inlarna ringtute hian kan chhandamtu nun kawng chhuk chhovah pawh khan thil mak engmah awm chuang lo anga lantir an tum tlat a. Chutianga Isua chu hnung lama dah dan zia an zawn hnuin an thil mak te an han ti tan a, chung chuan Krista hnathawh te chu a khum daihin an sawi a. Thlarau biakna chuan tunah hian a chet dan te a ti danglam a, A lan dan duhawm lo tak pawh thupin Kristian thuamin a inthuam ve a. Mahse kum tam tak chhung mipui hmaa awka leh chanchin bu hmanga a lo puan tawh atang te hian a za dik tak chu a lang fiah a ni. Heng zirtirna te hi phat ral mai theih emaw, thup bo mai theih emaw a ni lo. Tunlaia chet dan, tun hma lam zawng aia tawrh zia awm zawk a lang hi A dik chiah chuan vervekna leh bumna nasa zawk a nih avangin a hlauhawm zawk daih a ni. Tun hma chuan Krista leh Bible hi a hnawl thin kha a ni a, tunah erawh chuan pawm ve ve angin a inchhal a. Pathian thudik leh khun nunna pe thei chu an nunah a rah chhuah tir lo chung pawhin Pathianin thinlung piang thar lo pawh a hmangaih a ni tiin Pathian thu chu mahni ngaihdanin an hrilhfiah a. Hmangaihna hi Pathian zepui berah a rawn sawi uar ve na chungin lungpuamna lam thila kaihlek a ni zui leh mai si a. Tichuan sual leh tha thliarna pawh a awm hlei thei ta lo a ni. Pathian rel dikna te, sual a lungten zia te, a dan thianghlimin a phut te hi a thup vek a. Thupek sawm te hi lehkha thi angin mipuite a zirtir bawk a. Thawnthu phuah chawp ngaihthlak nuam tak Mi hip thei tak te hmangin mite chu an rinna nghahchhan atan Bible hmang lo turin a hruai bo mek a ni. Tun hma ang chiahin Krista chu phat a la ni ta tho a, mahse mipui mit chu Setanan a tih del sak hneh em avangin chu bumna chu an hrethiam thei lo. Thlarau biakna hi bumna a khat a nih zia leh a hneh phak a awm a hlauhawm zia hi mi tlemte chauhin an hria. Dil chhutna vanga a chanchin hriat chak te hi an tam mai a. Chung mite chuan thlarau biakna ah hian rinna tak tak an nei lova, thlarau thuneihna hnuaia intulut tur anga an han suang tuah chhin mai mai pawhin an ṭim nghal uaih ṭhin. Mahse, hmun khap lamah chuan an va kal a, tiboraltu chak tak chuan an duhna kalin a thil tih theihna chu an chungah a lo hmang ve vat a. Heng mite hian an rilru chu Setana kaihhruaina lam hawitir turin han pe veih salang chuan salah a man nghal hmiah mai ang. A mi hip theihna leh pual at theihna atanga tal chhuah chu anmahni chakna ringawt chuan tih theih rual a ni lo. Rinna thahnem ngai taka dilna avanga Pathian thil tih theihna lo thleng chauhin an awhna thang atang chuan a chhuah tir thei a ni. Nungchang sual lawm mi emaw, sual a ni tih an hriat reng ngaina lui tlat te emaw chuan Setana thlemna te an chunga lo thleng turin an sawm tihna a ni. Pathian laka ta leh a vantirhkohte enkawlna laka ta an tla hrang tihna a ni a. Inhumhimna reng nei lo an nih avangin Diabola'n a bumna te a rawn hman ve leh a saseh te an ni nghal thin. Setana thil tih theihna hnuaia indah te chuan engtin nge an la tawp hlen dawn tih an hre phak lo va, thlemtuin anni chu a hneh hnu chuan chhiatna midangte thlem lut ve turin a hmang nghal thin a ni. Zawlnei Isaia'n hetiangin min hrilh, Miin ramhuai ai en thiam zawl leh dawi thiam hram chuap chuap leh phun nuah nuah te chu rawn rawh u an tih hunah cheu chuan heti hian chhang rawh u. Miten an Pathian chu an rawn zawk tur a ni lawm ni? Minungte tan chuan mithi an rawn tur em ni? Dan thu leh hriattirna thu chu rawn tur a ni. Chumi thu ang zela an sawi loh chuan anmahniah eng a awm lo a ni. Isaia bungriat chang 19 20 tiin. Pathian lehkha thuin chiang taka mihring awmdan leh mithi awmdan a lo sawi te hi miten pawm hmiah zel serang chuan thlarau inlarna te hi Setanan a thil tih theihna hmanga dawt thil mak leh chhinchhiahna rawn awm tir te an ni tih an hmu thei ang. Nimahsela, tisa thinlung thurualpui theih zawng te kalsan ai leh an sual ngainat tak te zu dem ai chuan mipuite chuan eng chu an maimit chin san zawk a, inralrinna thu te pawh ngaisang lovin an kawng chu an zawh zel a. Chutih lai chuan Setanan a dang chep a, a tawpah chuan a saseh te an lo ni nge nge thin. Chhandama an awm theihna turin thutak hmangaihna chu an pawm loh avangin dawt thu chu an awihna turin Pathianin sual hnathawhna an hnenah a thlen tir ang. Thesalonika lehkhathawn pahnihna bung hnih chang 10, 11. Thlarau biakna thurin dotute chuan mihring chauh an do lo va, Setana leh a vantirhkohte pawh an do a ni. Lalna te, thuneihna te leh van hmunah te thlarau sual hote dona ah chuan an tel ve a ni. Vantirhkohte thil tih theihna in a nawr let ngawt loh chuan Setana chuan a ram chu zung khat bawk lek pawh a tawlh kian san dawn lo. Min chhandam tun a lo tih dan ang bawk a tih ziak a ni tih hmangin Pathian mite chuan Setana chu an do thei tur a ni. Krista hun laia a tih ang bawkin tunlai hunah pawh hian Setana chuan Pathian lehkha thu hi a duhlai hmangin a mi bumna te hum nan Bible zirtirna te chu a kai lek hlauh zel ang. Hetiang hun khirh taka din zawh duh te chuan Pathian lehkha thu zirtirna te hi anmahni tan theuh an hrethiam tur a ni. Leina te leh thiante anga ramhuai bawlhhlawh rawn inlar te hi mi tam takin an la tawng dawn a, chung thlarau te chuan rinna hrang hlauhawm tak tak te an rawn puang ang. Mi khawngaih theihna kan neih te hi an hem thlak nan an rawn hmang ang a, nia an inchal chu pawmna awm tak a nih theih nan thil mak te an ti bawk ang. Rawn inlar te chu ramhuai bawlhhlawh an ni tih leh mithi te chuan engmah an hre lo tih thudik Bible a kan hmuh te hi hmangin bawlhhlawh te chu do zo turin kan inpeih reng tur a ni. Lei a awm te fiah tura khawvel zawng zawng chunga fiahna hun lo thleng tur chu kan hma lawkah hian a awm ta, thupuan bung thum chang sawm. Pathian thua an rinna inphun nghet lo te chu bum leh hnehin an awm ang. Fel lohna a bumna tinreng nen mihring fate hi a thuhnuaia dah vek turin Setana chu a thawk mek a. A bumna te chuan punlun lam a la pan ta deuh deuh zel a ni. Mahse miten an duh thua Setana thlemna ah an inpek chauhin a tum chu a hlen thei. Thahnem ngai taka thutak hriatna zawngtu, thuawihna ah an hun ti thianghlim tumtute leh buaina lo awm tur do zo tura lo inbuatsaih te chuan thutaka khat Pathianah chuan himna an hmu ang. Ka chhelna thu i pawm avang khan kei pawhin ka hum ang che tih hi chhandamtu thutiam chu a ni. Amah a rinna nghattu mi pakhat chauh pawh Setana saseh atan hnuchhiah ai chuan a mite hualhim turin vana vantirhkoh zawng zawng te tirh chhuah nghal chu chhandamtun a duh zawk a ni. Pathian rorelna laka him dawna mite hriattir thei bumna rapthlak tak lo thleng tur Zawlnei Isaia'n hetiangin min hrilh. Thihna lakah thu kan thlung ta. Seol nen thu kan intiam ta. Vuangna tui lian liam chu a luan tlang hunah pawh keini thleng chuan a luang lo vang. Dawt thu te kan inhumhim nan kan hmang, dawt hnuaiah kan biru ta si a tiin Isaiah bung 28 chang 15. Heng thu te hian Misualte tan hremna a awm tak tak hlei lawng e tia inthlamuan chawp a, sim pawh sim duh lo lui tlat te leh mi zawng zawng eng anga sual pawh ni se vanrama chawimawi la ni vek tur leh vantirhkohte ang mai la ni vek tura ngaitute a huam tel vek. Chung mite chu chiang tak maia zawlneiin a lo sawi te chu an ni a, thihna nena thu thlunga hremhmun nena inremna siama Buaina lo awm tur laka himna tur thutak vanin a pek deuh sawntute leh dawt muhlum Setanan a rawn tan chhuah thlarau biakna a bumna pawmtute hi an ni. Tunlai thangthar ho mitdel zia hi sawi hleih theih loh khawpin a mak a ni. Sang tam takin Pathian thu hi rintlak loh angin an hnawl a, Setana bumna te erawh chu i he lovin an pawm duak duak thung si. Ringhleltute leh nuihsantute chuan zawlneite leh apostolte rinna pawmtute chu an deu sawn a. Krista leh chhandamna thu Pathian lehkha thuin namen lova a lo puante leh thutak hnartute chungah a phuba lakna lo thleng turte nuihza bura siamin an inhruai bo va. Pathian duhzawng leh a danin a phutte awi tha hle a inchalin Mi rilru zim leh chau te leh puithuna at thlak tak nei mite chu an khawngaih der chiam a, thihna nena thuthlung angin leh hremhmun nena inremsiam ang hrim a, anmahni leh Pathian phuba lakna inkarah chuan paltlang theih loh leh tawntlang zawh rual loh dai danna an siam ni ang maiin an insawi rinawm hle a, thil engmahin an hlauhna chawk tho zo lo. Thlemtu hnenah an inpumpek a, Amah nen an inkungkaih chiangin a thlarauin a chiah hneh khawp avangin a thang tlansan duhna leh tlansan theihna pawh an nei tawh lo a ni. Khawvel bum tura a beihna hnuhnung ber atan Setana chu hun rei tak a lo inbuatsaih ta. Eden huana Evi hnena a thusawi, Thi teh suh e, in ei nia pangin in mit a lo var ang a. A chhia leh a tha hria in Pathian te ang in lo ni dawn nia. Genesis bung thum chang li chang nga tih ah hian a hnathawhna atan lungphum chu phum in a lo awm tawh a ni. Thlarau biakna thang zela bumna atana zawi zawi in kawng a lo buatsaih tawh a. A thil ruahman te chuan an vawr tawp a la thleng lo va, mahse hun tawp retah chuan an la thleng dawn a ni. Zawlnei chuan thlarau bawlhhlawh pathum chung u ni awm tak lo chhuak ka hmu a, chung chu ramhuai thlarau thil mak ti thin te an ni. Anni chu Pathian engkim ti thei a ni ropuia indona a hruaikhawm turin khawvel zawng zawnga lalte hnenah an kal a, Thupuan bung 60 chang 13 14 tiin a sawi. Pathian thua rinna a zara Pathian thil tih theihna humhima awmte chauh lo chu khawvel pumpui hi he bumnaah hian hruai luh vek an ni ang. Muan sualnaah hian mipuite chu awlsam takin awih mutin an awm zung zung a, Pathian thinurna leihbuakna in a rawn ti harh leh chauh dawn a ni. Lalpa Pathian chuan heti hian a ti, Rorelna fel chu a tih ngilna hruiah ka hmang ang a, felna chu a dar mum khaiah ka hmang ang. Rial chuan inhumhimna dawt thute chu a chhu bo vek ang a, tuite chuan bihrukna chu a chim pil ang. Thihna laka inthuthlun chu phelhin a awm ang a, Seol nena inthu intiam pawh chu a ding chhuak lo vang. Seol nena inthuintiam pawh chu a ding chhuak lo vang. Vuakna tui lian liam chu a luan tlang hunah, chumi hunah chuan a rah behin in awm ang. Isaia bung 28 chang 17, 18.